Sue kasente tan sale daural kapian puye Reng lal ro Phumruk Bung somnga le pangana ziak tu arti hauzel achiar tu ediala pa punte vungan an in a thlen chuan anu chuan zanri alo bol meka afanu chu chuata chuan alo tlave mel mela apa alo mu vela chuan alo ban ve vata vunga po ain ngat fela afanu chu han pom ngal thuakin khoi nge kan identify phot nge boite o ti in chuata chuan a ngat le taria a identify nu chuan afanu chu apom ve ta lu mai anu chuan chu rola ka monia han ti chuan o ani kha lom pa po in thang a chhuata hian ani kha alom puyom khop mai zubel kan la neng chumo salulom aphu khop mai han ti chuan anu chuan kan la nei om khamole ni e alom pui omot mai ipa thian bul ber fa pa ania nang poin I thei anga chuan pe zone ve thinang che han ti chuan awanga chuan chhang lem lo chuan alo bung hata afanu chuan eng mo hi soi azir vena sa thin hlea chu chuan an ninu fa po atilim to hle ani an chung khwa chu an tong fia lo noi to reng mai ni kanu kha sa kha mei thaile kan chung te ho han sem kola a han ti chuan lei moi po chu phur tak chuan a chengal wat wata an ron hon nem boka mei thai ho po me khop zan chuan a sem hloma oi nang ning chung ko zat hi zong kan wa han tang kai pui tak cheu em in zaral ni se kan ei phak ngai reng lo sachetin mai kan ei rang mai zong ni hi mo khwanun maltin somol cheu ro sati in tongkam an lo hlan du om thege mai an chung te ho po chu mai nei ho lo chuan an hle kim veka zanria an bar kham nu chuan zubel pu chung chuan rola ten lam chu vonga chuan apan ve ta ngala awa thlen chuan mi an lo tamin an ri lai thom to mai vonga po zolbuk loi ma satalo chuan akal tlang ta khani in chunga lo chuan pating ho an lo thu khap to a vonga chuan hei salu karon lom don ani an ti chuan rola chuan lom pa hi a hetiang ti ve sel angai hlene mole lo ti fatin anu po chuan vonga thini o if iwahan fel thin tak em izara hetiang salu meu aron ke we hian ani a alo mom thin ngot mai han ti chuan vonga chuan mai thina a keima wang anin reng om hleinem pasal tha tan lo chuan ka ngai na aum hau hleinem ti pa chuan tap ko ma chuan ain hung ve ngal zata patling ho ti chu ngai thak pa in an thian don chuan sum mun bang heng chuan meilum sim phak chuan thut mun an rema chuti lai chuan nu lian te thian za ho po chuan zubel ron pulutin anorin zui dia hloma rola chuan lo chhon watin an thut mon ve nu chuan vunga chuan keni ho chu kom charlama in kom dei te ummiang a han ti chuan an vai chuan an phei ta dial hloma chumi zan je chong an lim hlom nge mai pudo ruma chuan se chil deuh nak chung chuan ole hei kan fa pa chu thang chua pa alo nei te hial maya hetiang hi kan be sei phak ngai ho lawa chuwang chuan lak tu ka asalu hi ka ai don ani a han ti chuan an lim na le an lom na chu zual nge mai chu thu pho chu lalbeng tho tur chuan a chuak zui thoi nge a an salulom an mai lo bok nen zanrei tak thlengin an ri hut thut reng mai zubela a thal rem rum to maya an khopa ho zong salu lom lo reng anom lo wang ti mai tur hi ani hial mai ni pudo ruma chuan afa pa thang chuna sa chu a ai saka tuna chuan an kota chuan sang sual ngul an phun tawa mai
thil zol khua zet chong an ro pui nge mai thang chua pa sang sual ngul phun thei po pahnih ngot an nei ta hial mai a chutiang khua chu hriat tur an tam lo hle nge yang tuna chuan mani na tul lam kong zo in vonga po lo lama chuan bu dana turte fasuar te boy puin ariak deuh chota an bu ven pa angai wang chuan rual po chu riak lut ve in an vaw loka ngal rual ron kal thin te po chu an that tanwal mai renga sarep la an nga in lama po an thon honwal to mai in lam chu soilo an thlam banga po sate nawlu atal tuar to nge nge chung salu te chu in lam hona tana trul an ti lem lo wang chuan thlam bang mo nok tham an tar deuh der to nge nge la po an the du am deuh bok nen a parvul chuk to a chho chila an nga in abuk lian na salhong mai si nen midang lo pui ve tu nei ta lo chu an boi dun thei hle mai ram wana hun po vonga chuan anei thei ta meu lo chu ni na lir ani hot to mai enga moza chu thok zo to ma se bu seng zo la ma chuan la en alama bak don chau mela chho se khon la natling zet ani bok nen chung puinu loi achak pha ve rum mai ma se ala hun lo diange powanan wan chung nulate ala ron pe ma na le chutianga boy taka a phet ve sek lai chuan bu po aseng tran thei chu ani ve tareng mai pit le basui te la chu a hlop hlopin an tle dul tu reng mai bok nen vonga chuan a thala chuan thal fang ai chuan sailum a mang thina a per dar chum zel mai ni an lowa chuan an ron kal thanga meu lo hial tamai silai ai main a thok thazok ma na le zong ruala chu an ron lang ve cheng mai le nga len waw chero pa the chuan an lo thule fur mai thina an ngalin bu an han zu ta chu a hek du kher mai an zu tril tuara an kuta atang klem si an zu thek thei khop mai vongla chuan tha chiam chu a hre ve bok si nen thal fang mang lo chuan sailumin a perile kor thina thom anei te chiam lo wang chuan silayang chuan an lau ve lem lo du mat sela chuan a kap thlam the ngotang ma se an ma mo tok bak chu tha kher atum lem lova ama boina mai tur ani phak chu a hre chiang ve hle bok ani an hlawati in a aule chiam thin boka an waw deng lama chuan sanghal le zong ho lo tan ti in per ngo a kai chuak veka engamo chen zong an re pha ve hle a tuna chuan sain an chu puina na sata wang chuan ven reng anin om ve bok nen waw deng lama tang chuan a seng tran ta a bidang point tlai bik ni an hlau bok nen bulu an chu ta sup mai vonga point adana fasuar te ape vek to wang chuan bu seng ngo chu han ngor deuh tak ka chuan sot po sot hle a boy chunga thlom ma la ni boka anei zau du lem lo kha ni ma se alo hi adai deng ber ani boka aram a thain bu mai baka thlai chitin regin an ngein an tha em lama cho chikung po mihring dung chen ai sang ani deuh vek mai chutias aseng pa chuan cho chi le la le marchabul te chu arab eng pa zela anwa zon le anom zok nan chu po chu athil ti chi phian mai reng ani ni engam zat abun tak klau nuwa chuan ama bak po azim so to kher mai zantin hian rola alo len lo le ama aleng phei thina anin kop ne kher mai thla po asik tran to in tlang sam te po an ku mom tran to in an par trep to zong ni e zingkara po nim ta chu dain atlak khodep dup to a borok po avot tran to hle mai rola te chu an thok omin an kut arwal boka an thok sot thin ngai mai ma se an tho thei angein lo po an wal zau boka vonga chu an zo khaldon hau lo melani
nilivel aseng le chuan aseng zota hiala sa la ve thei vak lo te chuan zupol o ngei tumin thang an kam tlai tina vai thangin zupol po an ok na sa thei hlom hle ni zupol chhum le chho chiden an han mia mai an chang sor nen abak chuang a om thei bik chuang long ya ti mai tur ani hetiang huna me hu zong hei bak baka chomel chuan a om thei bik chuang long e an limin bu senga rek lo an om lo ti thei ni a kho chung lampo are ngoi ngoi thei hian ani chung kwa me wa riak lut po enga moza te me mai an oma zau then khatha pe chuan pol buk chu munrem chang lai dewa sakhomin an lim thei lu ngai mai jing bu deng lovin zanlama tlang wal tenen an deng thina kha en lai alo ni ve bok nen nuam an wa han ti thin tak em an lim nui ri te chuan an thlang kor dong chu a kho kal roi roi thin chhun lama ha takin na thok thin ma se zan hun lim om tak chuan an ha na te chu a theng hil tir le vek thin ani nge yang zan rei tak tak thenga lim thom hriat tur tam thin nge mai then khat fa sora tang te a thla eng lo lom tok la an kat nuk zel boka bu kung dain atla khu kyang mai kara loin ko vong vong tok la bolo hetiang hun me zong an kum kho soi atling ve hial thin reng ani zam zo buk phena in biruk siak la kuchang thlia thamzet an lo ve bok rol nen pa hola khoi boka emo lengin an wang lai chanchin an lo pau pui lung lung boka an chau re nan zanama zubel an riam tut zel mai bok nen bu kong ka won chunga khotir lo pa ding bulak lakte po zinga chuan an zung film le kuk thina atu mai tan po hun hlim om zong awa han ni chiang thin tak em in lama chuan na thok te thei to mang lo le engama boy ne le da tain atlak buak ti lo chu aram lama an thang bo vek bok nen lal le upa te khwar po in zupui an khonzan tin ve hial mai thina ni chuti lai chuan khwal thang le akoi te ho chuan vunga ta thian dun thang chua pa an han ngot mai te chu an thik lung a cheriru hiala amma po an lo ruk te lul nen chutianga mi pui chung lam din mun le mi zong za an han ni te nula zong te po in an mel saki van vek to mai te chu an thik thu a kai chok lo thei thin lo wani eng tina motak nu niam theina kong om se ti chu an ngai tu aro rawa chu an du thu sam ber po ni hun rem chang om nga che chuan a cheber po an ti du hial mai om mange ma se vunga me uzong pasal tha satli ani hek lo le kong tin renga a fim khurin khwal thang ate tan chuan hun rem chang po awang em ani an lal pa la in ram hualina a pek bel le ang deuh le ngal khon bol upa fa me po in atuk lo chiawa zong ani e ma se an van nei siamin an khonula te hi an ni thian dun hian an rim ngai lo hlau te chu an khonula laka an du thlanna an dip dalo bok nen vonga ta thian dun in engbia thule sei an hlan biu lo ta ka chuan an vok lal le na chen po om tho mai ma se an mani to ka ke in ti vengang an ni boka khotlang mit fuk na ber an ina tur hlia khu tu an ni a eng tina motak chuan a huat are hlei thei tat lovani ngoi takra u hunrem chang ala om emang ti in anin pet du na sa thei hle thina ni tuna meu chuan lolam na po anin vai veng ve thokhat to hle a maile bapui vel an khom sa chu an la phur thleng zo lo deuh ti mai chu ni chung chu hunrem changa phur alanga ya ma se thil man mo thlak takero ani to lo wang chuan thlam lu ka chuan an pho tuar lama an lo vel po an nim le tran to in pol tuam le vai thang kam ten lo lam an shot mun ve deu wang chuan fe kong ero ala lui lo le thunga sapa ngai la ve thailo tan zupol sala ni se chomme tuiber alo ni ve bok nen
zantin hian thlam sang sang eng deuh thluat chu hmuh tur a awm deuh reng mai bawk a an chul pawh hau tung an awm tawh lem lo wangin tu lowa pawh an duhna piangah thang an kam thli thluah tawh zel mai ni vunga te ro chuan chu tiang lam chu an buai pui ve ngai mang lova salian jok an ve mai zela an saka zong zong lu phei zong tar lo ni se an bang maya lihan leng chi zia zang ani lo bok nen chu wang chuan salian chin deuh che chu an tar thina khwal thanga te thian ho pawh chuan an hrat lak boka sajok te pawh an ka ve to hiala sakhi phei chu an ka ve nual to nge nge ni khwal thanga pawh chu wang chuan ain ti pasal tha ve to hle maya zol buka pawh hoi sangin a kholai leng reng reng te pawh a se chal kal nguk nguk zel to mai ni ma se a lenga pau chuan vunga te chu amil lo thu a chhak chhok ngai reng reng lo tuna chuan vunga le rola pawh chuan mong kai lama an thian te khan zin tur khan an be seina samai sia an ni tlangwal jok chuan batlo ma sak chu an ti mak mawa an da ve bok nen rola rot na pawh chu vunga chuan an hnial chia bik lava ma se anu chu soipui phot atumani tuk thuan bar lai chuan kanu kan chiteng tum khan mong kai lama kan thian te khan zin ngei ngei turin min som na samaya mani khua tom reng ngot po anin om ve lek lek mai bok nen ni tam thang tur kan ni lem lo boka ka han ti dewa engei ngai dan le han ti chuan lei moi po chuan ni e chung te chu in thu thu le ma se chung punu te po ngai tu ve to te khai hetia tongpong len zoi zoi zong thil ti mi po ni le ve han ti chuan ovonga po chuan khaya kanu hi chutingota nei theibik chutingotina nei theibik leinem min du tu kan la tong lo ni hi mo a han ti chuan lei moi chuan chutingot ani bik lo tapang in du tu niang chung bale an thing phurmi kot kaya an keu dot lo chuan an zon sur sur thei chuan atok mai lam han ti chuan ovonga chu an ri ve na saha khak kher mai afanu setla vel chu mel reng chung chuan heite hian ngai tona ati thuin karilu zong zong ala veka mina zong han chai ngot chu ka fanu hi ka ngai tu thin emani chuti rol chuan nang po mangai thei tu tur cha hi an poimo boka keilo chu tu madang inei big si lo nen mina zong ria bok thing fom chot theidin huna ka ding bik lo ni hi mo ti tak mel putak chuan a han ti zoi ra ya anu po chuan aruk tak chuan alaina du ve kher mai adik chiani afa padin mun he akhir ro ve angrang riang maya ma se hetia mal taka omreng hi akhonga I ve thin hle ni chuwang chuan nupui han nei ve sela a chuak wak reng po hi tlemin azia ve deuh ngai na ring ani chumini chuan rolanen chuan soidurin atuk loka chhuwa chu an rel dun ngal chata anin bot serung hal boka an ro lak bang poka lak le chu an du viang na in an chungte an thang bo san ngun to bok nen rei tak thang tura chhuwa chu an la chak viau ri lo te po ani ma na le mong kai kholam pan chuan an che chuak le ta kalpa chuan an thian pa do phunga an ngai thin zia ta chu an soidu na sa hle a ronjin sela tuna po hian zin ho an chak zia ta chu an soi ve mol mol mai an kalna tur hi a hlat deuh wangin zan khatal an thange don ti po an the chiang hlein man mo bak lenga kal an tum lo ani muang chang ha dam dap chuan an kal ve bek bek zela chomela zon chop ngai lo tur chuan sarep chu an pai sa vek bok nen ril ru kap tu nei em lo chuan an kal zela vonga chuan lompa ingai dan tlang takin min thil te khai lian kong kha chung puinu tan iam a han ti chuan rola chuan han ngoi wang pa chuan chil a han lem le deuh khola chuta mong chang chuan ka iai lem lo khop mai a hnena pokhan palai ka karon tir don nia ka ti pe khati in a then sak saka vonga chuan animo chute chu palai tir la I soi ringai hlek bok si lova
iti tak tak lo dewan yang ti in kalau ngai tua alo ti ve zata rola chuan i hakak pa chuan ka soi hre ve deuh mole nangin ni masala kalau tiril ru deuh sin a han ti chuan le tamai mai thina a keita zamin kala mu zo ve ho lo hi mo chutia nga chi po kani lo hi ngoi takro kan ho ve le palai kan tir wat donia inaw te po an zom to e mai an ngak si chia kho an tlai zo tak ngel don lo mole inu le pa te pon tumong an beng halu tuk don sin a han ti chuan an ni du na sangang mai eng pon is se ni te se ka hun ve to khat to bokolom tlangwal chungin thangla ka chhuwa to hial maya kanau pang che jok jok to lo zong ni e alo ti ve thoi boka chutia ti ti bor bor chunga an kal lai chuan khuwa alo thim hnai der to mai ria buk sual na ram chang belin mual nuam lai mun ram lai chu in ria buk an sual zui ta hala an ol sam donin zan khatlek han mut chol mai mai tur zong eng thamani lo reilo te an zo ta thoya chutia an pe fel nu chuan khuwa po athim zui chu ni der mai ei te rel ngalin tuila tui umin an kalpa khan an pungal thapa a san pa choyangai lo bok nen reilo te chopo an bar ve ta thoya puar del rol pa chuan melum ain vai bel an han pak tal tala kan thian te ho chu iwa thong thut ti ang kan zin po an ring tak tak kher om lo ve vungan han ti chuan rola po chuan an khop mai a an ring hau lo tapang nang po chung puinu tur hi ti tak setin melve to te khai ke ngothi minnora inu chok jang khai tu po imamo to hi mo a han ti chuan vunga chon muk tak chuan lompa ka ngai tu na hi aboi thin te mai sin o ka din mun chu siat vek hi mo mi fel tak siat chian an ni lo chuan chutin kamel thangam che lawani kanu le ka fanu min mangai pui thei tu tak tak tan lo chuan keini in chunga loi tur chuan an cha khau lawang engama ma hotin mani sin lo fa en kol nga langaya chu chapa kanu la kopui nei lo alo ni bok nen mei thai ril ru an tiang hi putna chen anei to mai theya chu wang chuan a chang phei chuan no pui nei lo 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 a ban tlang mai te hi kadu de rum thina sina han ti chuan ani po chuan a hriat thiam pui hleya eng po ni se mi thatak kana tong emang chumo lungai ho su khai ti in alo nem ve boka kongkal ha ani boka zan re tak thleng meng lo chuan mutzai an rel ve ta ngal thuaya atuk zinga chuan thovin mata ka chuak theitur chuan anin buat sei ta ngala helai tang hi chuan chuti te chiama hla ani an ring to lova an chiteng holam mong kai ho pe na bul lok kha ani to boka chu wang chuan man mo zeta kal ai chuan muang chang da pakal an du zo ka wang chuan chuang ma an tum zo ka ni tuk chuan po ni chuang ma chuan barin re thu chol to lo chuan an kal ta hala kalpa chuan rola chuan ngoi te lompa kan nei chuan la lam ni lovin lu seitena kan ni chak ber thin chu khuang choi thei ni hi ani thina tuna chuan ro sum thile dar ni se kan nei ve thokhat le a ani le taka chuan tun ka tong thelo se kan lalpa me poin kan nei zat ne po a ek lo hle ang sial ni se engamo za chu kan nei ve to boka mani loka no pang sen ho khan pu wanga sial hi som ni an kai to a pu do ru ma sial po hi som pare tan ni ti in kan khosenga ho an soi zinga kan tel fel der to ni o kumle thara zong du chuan khuang kan choi ve thei to nge do ne enge mo ingai dan chele han ti chuan chutiang lam reng kalo langai to phangai uk lo maya ka ti eng poni se kapu kap liana kalo soi pui china nge thil cha kom tak zong ani chi renga lom ama ero chu mani in khok da thak tur chuan ti chia kangai che lawa han ti chuan rola po chuan ni e eng poni se ke po in ka du dan chuan nupuite han nei ve phote la chu ka du ber mai
kapa po kala soi pui chin mi lova han ti chuan an malok ko rom lai chuan sakhi alo huk chiam maya an hoirwal thot mai chuta an beng an tun ngal sha maya chutiang huna sakhi an huk chiam ngai point an the si lo an ngai atha chi lo dewani atlan lai huk te po ang riawin vunga chuan a hria an lam ron pan ni mai hian a sang he ni biru ro thi pa chuan ama po chu thin phena chuan a pil ngal zata rola po sil non angai lo kher mai reilo te chuan sakhi chu thabar ti hria jathian an maluk aron tan thleng mai renga an man ro chu in ring tak chuan lek chuakin sakhi hnung loka chuan sapui mai war buk to hi aron lang ve ngal zata chu sakhi chu man ngai atum hle mai sakhi la chuan an omna lam aron pantla tawang chuan sapui chuan aron mungai don boksi vunga chuan ariru siam watin sapui chu kut thak mai angai don ti are chiang hle a thalngul po akoi kul ngal popa athla zui ngal zata sapui po ahuk ve pop mai chu thil chu rola chuan muwa hriat meu chuan sapui chu karem changin aumle to bok silo nen in so sa chur chung chuan a pialok nim bok chu a bel tatat mai si vunga chu aron mel zau zawa sakhi la kha sapui thoma chuan amakama chakin alim le ngal zoi zoya aliam thoi mai renga chutia asa lai lo ti boy ta chu a thin rimin a sheiba ta lema tak ator mek le ngal ve nen chu sapui chu a thin rimana sakher mai a room chur rang mai bok nen chutia sapui hliam la omzet mai chu kalson ngot chini in an shebik silo tu te mo a khoyang ti a la om bok nen vunga chuan lompa kan hun min chel rei don riawin lange kati khola chuti takin a hlat to melo bok nen thla thlam mo chi la ani silo thadan ngai to ngai ni ti khan min lo veng la kawa ve nai chin don ngeo an ti chuan ni bik lo ve a kan ve nai don dong a kan ve nai du nang chumbale a lo ti ve tlat thunga eng huna po a hla om lai hi a chu tlat teng mai zela chutin tha thlam bik zia chu atum to hau lo vunga hnua chuan a zui ve ngal zata ma se chu tiang ani ta kha chuan vunga chuan in nai lo tuk chu in ti palpo a hla om ti in hlam ni vela in hla chuan an ve nai don ta hala sapui la chu a room chur rang mai bok nen muang chang le phim kur em chuan an panta zela an hriam te chu man mai thai tur chuan anin pe at renga an nai ta hle mai chu ta le sapui chuan along mureng anengeyang room shokin aron dok chuaka arang hle na chungin a hliam khan a tuan ati fum ani mana le vunga tan chuan arang lua lo tlatani ama chu aron zon lai tak chu a thal phang chu thlok suak zokin sapui soka chuan atlum moka atlang teu kher mai chuti pa chuan a zong son ngal dor boka a omna lai taka chuan chu sapui chu arom tum chat mai lo zong son lo na sila zong aron bo fu chiang tiang chu ma se vunga mitruan tha zong atuan athalulai emani atlak na lai chuan atal kol velin athok na ti boy tlat tu chu ngai theilovin vunga te po ngai sak theilo chuan atal boy hlea chutia tholei theilawa a boy em lai chuan rola silai chu ron puak nurin a beng chil sak chuan silai mo chu alu ta mok mai le ole kha zong kha tun tumata na bung somnga pangana kan ron da theite chu anile ta e